zo pui mi sang pasal tha that khu ma then ni na bunga na ziak tu arke atlaw suar pui lam zo khu mi te poin an tual le na wang khua loi le to in pasal tha that khu ma ten an zo pui tlang an ron loi le na po kolani chuakin voitam a herliam pui le to a tui varlal fanu biak pari po tu na chuan lo pa ngai le to in pasal tha tlang pe la po lal biak no la chuan aring tok le a fanu in chuti taka a buai pui le a chil chu a fanu tan chuan apom mi maya fawang ol len tui nuk in thun ma a in nei turin palai po tir buai lovin ama lal biak no la thutlung na ang zokin anin thata khani a heta tui nuk in thun ma hanti hi triaural kan ngai an ni awangin tui nukalo in thun to chuan triau tui hi alian na sa theia handai kai mai chi ani lova anin nei hun hi tui kam le hun thal lam tin zon tor kha angai do na wangin fawang tui nuk in thun ma ti kha an han man devani man le mual chung changa po an nam ti dan phunga lal fanuman te chu sang te ma se lal biak no la tenu pa hian an fanuman hi uchuak takin an phu thau lova phu tan in tlang pe la telamin an fanu du na an lo pom hi an lom le zok khani ani ve renga an lal ni na le din mun chuang zong chuan thlir don se wang pui chang ve thei reng hi an ni a ma se chu ti zonga thlir lovin an du na zok ringot kha nu le pa te hian kalpui ta se an fanu hian eng din mun nge atong chho ze langa mi hringa tlinga ngem ti chen chuan an don kim ve hle chu ani tin an fanu hian hel tu lal tlang thut lal te chenin alo nei ve to thin boka biak pari hian tu mi pa ma ala hoi chin ngai lova tin an ni lal biak no la tenu pa po hi kumbi tam an la ni lawa nau pangte a apa boral wanga tlang thut ta kha ani ve maya tu mel le lal na e ti vel wangin an fanu hi an nor lui ngai lo shim zo kani dan le sai thu la po lu sei te ti dan phunga an in nei dan tur thu la po chu an da lung muang thei re ngani kha zo pui khua ta chuan pa ngai takin hunan mang chowa lungrang pasal tha tin khara le a koi te po in zo pui khua a om mun an beng belta chumdang zong a in zo pui khua te hian thoma an in valzau veka lam nai tak zapui mual tia aram ming po aput pha hial khoparam tha le bu hlong naram tha the an ni boka an in val am deuh po hi a om viu mai chutianga an ram the an zuan kum alo ni boka chung tin ten tlem den dena in sa thak kualin pem thar in som nga zet te po chuan leipui zau tak tiat ang vek chu thoma an la ve thei ta veka chung te hlei le chu zo pui tlang lalpa lal sa ya ro rel thiam zara ni ti pem thar te chuan an hria a zo pui tlang an kai hi tu na pangin an in chhir lo hle chuani pasal tha that khu ma te chung po chuan thoma an la zau viu maya an ni hian au thang thua mi te chung ku anen lo an in rituna that khu ma u thang thua mi hi pasal tha thla lovanu pui khani ma se kumin zet chu thang thua mi aruak lo ve tran don ni in alang tlat mai falu ak lova thlasik sul engemaw zat an liam hnu in nu an kuai tran tia a thlabi hulin a uak deuh that fo ta maya lu hai te nei chawin lo lama chuang kai thei ve ta meu lo chu ni thla lova ero thang thua mi om dan a hriatin alom hle maya
fa a o thu hi voi khat ma ala soi lang ngai lova chungril tak chuan alo ot hle thin zong ani chuti ta ka chuan thla lova chu atha amal ta riawa an lo za ve thuak chu pem te holbun sak to ma sela soitak angin thloma an inwal zau hlom shim shima kut maltan chuan aven ne po hupur om tham hi ala ni renga that khu male sang te nen an pathum chuan an lo ni in an veng kop maya an kumin rambo hi lamhla ani lova tham saklaya thla lovale that khu ma an riak ti lo khachu ria po an riak ta lo renga an ni lo hi a hla ber mual ala ni zoka an lo hi a hla lo hlom hle chuani that khu ma te thian ho dai lo vale tlang pe le te usang te le zo du ite chu an in loma pasal tha tha lo va hian patung om lo an ni awangin ching te dar nga ya fanu a thi san tak anu ngur moi nen lal sa ya bela mei thai ta chu an lom zinga chuan arin lu saka an ni polo in nel sa an ni boka nuaman ti tlang hle mai an zinga hian lal fanu sai thang pui hi lal chung kuwa an ni awangin atel ve ngai zen lova chutia a thian telom zinga atel ve thailo chu sheomati hle a anu kianga chuna soi chuak ta hiala sai thang pui hian a thian te pol thailo wanga sheom atina ai ma chuan pasal tha that khu ma ral norna akal le tlang dang chuana anwak chuak te chu ngaya aruk takalung lenga sheom ati thin ai ma khan hetia khobulu areng sia in mulei theilova an om hi sheomati chang atam zok wangani tlang pela nu pui tur biak pari azol tling von na te chu adem ta hau lova hetia hun an mang rengani chuan chutiang din huna chuan alading velovang ti po soi thei ni bik hian ain hreto lo hial mai ani reng la taka mana anaw reng puya thina thlen truma chakralin an hruai truma kaizol ngo a an pasal tha ten an ron chan truma thangpui tu kutama hian thabar tak chung le idu lo chung kaltir cha hi karem ti hleinem tia a thabar le lungche si in akua chunga a soiba kha eng mangai bia thudi ma ala soipui le talovani a ani hian atlang thang lo le tu hriat lo hian arem chan huna pianga athak lelna alan tir chung po in ma ason theime lo zong ani ti ani reng chuan an kumbi po atlem cheto bik lova hel tu nei lo la ani bik leilo tlang dang lal tlang wal te ne na hian amin der san sin mai donem ni ti te chu angai tu kai ta hiala ma se chu tianga ngai tu na amana piang chuan chu tiang chuan lo ti ta se apoi thui tur zia te alung tum lo top laka khiang oi tak tak ta se athin lung hliam le na chu chor lo nan apmanga chutia engama a mitling lo chu tun vakol rei pe bik su ti te ngai tu ravin angong poi tur zia don phak turin apuitling ve khat to boxi aril ru chu abuai ve thin hle maya a om mai te chu athole hok thina a thian te in lom kalvel te chu pon ler do sang atang te chuan mit tui tla chunga a thlir liam chang a om ta fo mai anu le pa te hian an inkar chin hi an hreve boka hun liam to alal saya han theilo anun puang par manglovin in khata om an tin tu ade uai trumpo an puitlin tak lo chan po kha an ni pani tlang thang tur an don wang kha aninge yani kha ama ngai tu ang takin zoltling von na thi anai riawin alang tran ma to maya anu sailian pui phei chuan fa te ti taka alo chik thin bok nen amit mei ru reng to ani tu khat pasal tha that khu matelom ho kot chu alama an kal dal chu
sai thang pui chuan pon le ra tang chuan an liam thlengin a thira lom rual an han liam ta chu an nuka ul ta tlat mai si dan rual lovin a bianga mit tu ya lo luanga mi mu hlau takin atuai sok soka tuai hul mai chi la ani lo chuan anu sai lian pui chuan a ru kin a lo thlir rengani ti phei chu a hre hau lo chun lon chun sei hun re lai tak upa te po mani in lama an loi le lai tak chuan lalnu sai lian pui chuan lal sai a hne na chuan ti te thang pui pa kan sai pui thang hi ingai tu teang heila ichik velem leilo nu koi hun lai ngangania mi zong zong in lo laman chuan ol lova kan sai pui thang i lung leng hi thlir har ka ti mange enge mo kan tiang le ati chuak ta hial mai an fanu hian ton lo lo tur tongin ril ru lam buaina te hial hial atong ang ti hi a hlau ru hle to ani ti te a soi kai ta zela lal nu fing tak hian adon kim hle zong ani lalpa lal saya po chuan fapa ang maya ane an pasal tha that khu ma hi alak lo zo vekani ti hi a shevereng to zoka an kar thu hinu le paten an labuai pui mayangai arin thu te chu asoi chuak ta daya sailian pui po chu ale shil hailek lek zok hial mai anin afanu achik ang thialin apasal hian mi panana na chu achapa fapa ang maya an enve bok chu alo chik ve hle tho mai ani ti te chu athu soi hoi chia lo lama aron the da na tang chuan a hre thiam ve mai boka an fa te chu soi dun lem lo ma se an lo ngai tu adun hle ani ti chu alang tareng mai hemini hian that khu ma te lova an lom ho chu an fe a tui choi sa an lo nga vak lo alo ni ya malai chol chuan bai chuan na tur choin vào tui khura chuan pasal tha that khu ma chu alut thla a tui khura thleng chi ati chuan ai no ni rim a hre ta tlat mai eng chen nge chu rim chu a hriat to lova manglama po a mu ngai to lo ti te chu angai tu atarau rawa tui thal ta mai lo chuan arim lo kal na lam chu hoin a thlir kuala eng ma phei chu a mu hlei lova ama hriat tok leka han phun zui supin nang mai ni nge yani an tingota chuta chia chuan apia deu rim lo kal na lama chuan rirak hi a oma savathal tui tlan na trumma asada thangkam chu aperita khata savaliana ok nge yani ti hriat tak hian mu mal lo zetin thla a khong ri phur phura reilo te a atha khon chu are a voini thumvel an khong le phur phura are zuita a that khu ma chu nui suk mai arim hriat po chu are le tamaya asadal thang hum lam chu panin athanga chuan vashit pachal ngum te par chuai biang sen tai hlar mai chu alo in khaya thang chu kam thale in tui po chu thal sok sokin thlam lama panta a athian ten thlam pia korzai ruam an lo malaya ni a tuma mulovin thlam chu a in khai thlenga meinunin tuya chuang kaya asavalum lai chu chu in amula pot zung zunga aro faya apua zo chuan atui chuana chuan apumin athak ta a asava pu alaya ta to dailo vale tlang pe la chuan an lo au fiam chen to azo ta ka chuan a u chu han aw lang langin bai chuang tur chuan a han thrila usang tei po chu lo phei ve ngalin an malai chol chunga amai an si sa hi ka bai mai tura lo phein thlam kai tren bulat nom bo ma varit mul om thung le thlam bang maya amele tha in thiat thar a han mu chuan rang taka thlam chung lutin anaw bel chuan chu a han honga varit pum tui chim to ka lo so tran don mek a han mu chu a phu ve zok thei hial mai ani that khu mala chu an bun na alo thleng phei le man reng to a
anaw hi chu mi pakhat ni chu atling ve ani tirau rau chung chuan thing chu an rol bel lua mai an chu a hik tamal mala vashit pum chuma chuan a thak ta a usang te hi pasal tha that khu mani ral thangi le pasal tha lian to na te fatum ber kha ani a that khu maten hian zo pui tlangin hup an to chuma apa lian to na atluk ve ta ka khan in puya an om khom ta ani kha usang te in talkuang volau lawa an ko ta ka chuan lom rual malen chia te po chuan chofak a hunani ti ria in thlam laman pan dia thlam kom chara an kal lai chuan zo thlifi min thlam lam rim chu aron barta dailo va chuan e heu kan nu sal thabai chuan rim chuan ri la va zen ve an ti chuak luta an nui hak hlom mai zo khum pui kha nu sal tha ti in an lo ko fiam to ngei ani kha zo khumi soi kai chovin an ngai oman ti zia te po soi kai chovin thlam lu pa chuan tlang pe la chuan suar pui nu sal tha zo khumi ai chuan pui luaya khan ngai hlo zo kan ti usang te ten an ti zawa sang te po chuan dang du bik lovin nang te la hi i khau phar thoven rewa fawang hi thleng lo top senia ka ti ni nui hak chung chuan na lo ti ve boka ching te an nui na sangang mai tlang pe la zong fawang lamanu pui na yamo loi mai to tur ani renga that khu ma chuan khai usang te fiam thuan du tui ngai zulina zui da nge a lo ti khawa an uber pasal tha thalo va po chuan lo tui in thlam nam tha ka thut thandai pa chuan an nui dar hloma dailo va vai bel chuang tlai kho nu turin usang te bible hondai an mu chule e usang te khoilam ar ngei lo han chum mana tina han ra khluta that khu ma chuan thlam tlai tlana tangin an ral then ngo mun ram khek lam chu a thlir wang thunga an pasal tha fam ta pasal tha khar liana hova an tlang huap lom rual chun rol tur pela ngal rual then mim tlan an beilai ta chu amit tha a lo langin ringnun vul lai toi zia te lim ni le lom ni te po thleng thin ma se classic triau chum ang mai re lo te a an kiang le thin te chu alo ngai tu adai thunga tlang pela le dai lo va chuan an thian pa kut mui zia soi zui mol chung chuan vashit sa chu an portrait zui mol boka zo du ile ching te po nau pang chia ni to bi khek lo an tlang nelin usang te tenen in zui sa an lo ni boka nuaman ti ve hle chuani uber pasal tha thalo va chuan mai an bai thar lam kan hop do ne moti nak lain taya i vào thangin a lo hling renga ni mo kan van ni hlo thin mvo zote dul mul khat phuarin ei mayang oni an ti chu mei che ho chuan an lom ngang mai tleirol nui du hi alo pel thei lo alo ni hi dai lo va chuan i hop chak boka kha nang main pumbil vek ro ku tha lo ti in sang tei bible chu an chop chot maya an nuya ti zatel tel mai o baila chui chuan man tho bok nang ni u nau chuan zet hi chu o thalo va chuan ati wanga in fiam bor chung chuan puar takin cho an fak ta a an choi khama mei che ho in posia katan ti in pasal tha thalo va chuan avashit rula kami akhing khang ru nau pang hoin asairo kher kak an ti thin ada chula in an mei chia te chu le lam ve avuanin apo tir ta a usang te chuan apot bal masata ve a hetiang arle savarua in posia ka pot bal masazo zokhi pasal nei masatur an nidu an lo ti thina an in ti siak fo thina ni dik po adik venual thin renga
tlang pe la chuan sang te chu han fiam zuin khamo khawar thoven minti vei roka suar pui mi kol rual te kan mu har lo topang ti na nui sukrova tlang lian pel chutin an tilo khaw phar thoven an tingai nangalo vanu pui nei ngam ve uai to si khawar po va omsu usang te nan ti chu that khu ma po anuya zatangang mai chu ta tlang pe la chuan chutiami khawar thoven kalo ti vengar ngarasin avazia love o han tile lek phei chu an ei pur nen an nui za nen chuan hreom an ti jok tama o me chutiang chuan ni an leng thina tlai lama hlim takakuk ra in lo sul an in zui le thliai don ani sai thang pui zan ria tur buai puya khosak rel mek chu azairat arata riak mo valengin zan khuat la in kai adilan ti thiang thing chun nu kai vadil o an ka tui angin dam se o dam se ti na lo zai veng maya apa lal saya tui bur la tur chuan a mu chu ading chota afanu tap tual thai ne wazai chu uluk takin a ena angai thata he naw zet hi zong zai po chu alo thiam na nge ngani ti apa me poina hre chuak le ta mi pa belwal wala wal ve mai ta na chau chi rual lovin an zo pui tluk na khan a cher to a tuna a thian te pol theilo le alung di nga ya mal ngoi in ti na chuan ani na dang a pho chu sak le don ta ni mai hian a hria khongai na ai ma chuan ngai san na thin lung nen a fanu chu a en ta renga lalama pasal tha chuan a fanu chu engdin muna po om sela aril rusiam tu le a theina pho chuak tu tura angai mai ani ama ero chu me chelung no jok ti taka anu sailian pui kam thot chuan aril ru chu alu atel ve tho mai ni sai thang pui hian aril rutum ru zet hi mi pa ni talo chuan athunun zawangem le chuero chan na a hrian mai silo tuna ngai po hian a chomei vil hian abel chuan chu a urnalu tukani ti chu en reng chung si in a hreder lo chu ni hi chutia engdon lova mei chom kai ta zel chu a cho chuan tui kang urrim chu char lamalal nu sailian pui lei pui vai mim naw tur chi buai pui mek chuan ron hria in afanu chu aron awlang langa chu po chu hремai talo chuan anu chuan engtizia tiril ru neu chunga avalut phein afanu omdan le a hlalo sak mek chu va hria in riak mo valengin zan khuat la in kai adilan ti thiang thing chun nu kai vadil o an ka tui angin dam se o dam se tia en ngai ena alo zai veng chu mu in sai thang pui ko tuma a ang zo to le a pen lai chu to chotin afanu chu alai nat nge mai amit tui ta chu alo hnai ta hial maya in siam thathua in tap chu apan pheya hoi thang boi I cho chuma urani hi kan lo suan ange tolte ta nem dewati pa chuan thuk pe na bel chu an suana a chin chunga chi te chu an phulin meya te chuan an ro ri traka hetianga chi han man hian so urrim zual pui kha atikiang deve anti thina ni sai thang pui po chu har thut ni om tak hian alo hoi chuaka kai o kanu kalau zai tuilu tuka engma po kalau ngai tu to hleine mo avazi alowe o ti pa in achazui le mola danglam lem lo chuan pai te chu achuang le ta seva anu sailian pui thin lungero anaveng mai engtin nge anfa te kara hian ma ala kang ti chu angai tua abul han tran mai dan tur chu avai ve hle tho mai zopui khuaten kumin an rambo zapui mual an nei hi antifu viu don chuan alang tuna nu an kuai zo chawani a
bu trowa tha in atok chavin ruwa tuya tla boka ngal zemin bu chitlang na fu deuh phei chuan khup an hol ti der to mai lo ol ram bu hlok mual an bo ani boka kan soitak ang khan an ven to ka an ngai thin let deuh tho in thlawma an la ani kha chuti lain an pem nei tamkum alo ni ya khua in alo ruat sa ni mo chung tinin an thlawma chu an hne hle don ni in alang chumi zan zolbu ka an mu chu engwang ni mo that khu ma chu amu hil ma hle maya amu manga chuan arim hria thin bok chulo hrele in tum lui kam lungpui chunga thu chung chuan alo hoi kual vela arin lo devin khua vel chingi a munol mai ai no ni rimero chu alla shereng thova ma se a mu mai lo khua vel chingi chu ron kal na in that khu ma bula chuan aron thu kai ve a khuma i be sei lo zok mi mu ani mo ente so sensieri le ai no ni te po anom so ti ina han ko mua nui varin aron thu na ya pasal tha that khu ma chuan khua vel chingi ko na lam chu hoin ai no ni le sensieri te pani in an lo nui var chu awang mu ve ta chawa an vai mai chuan mi pakhat ni mai om hian an in ang ati hlom hle chuani that khu ma chuan nang chu ilolan ve te mial an ti ngota khua vel chingi thung chuan thutak zok hian that khu ma en reng chung chuan nia khu ma keima nge in biak che hi ka du ani mana khan ai no ni hian a hril to che kha parim tui ani lai khan ti nan nui se ya khua vel chingi nui mel that dan chu na me nani lo pui takani that khu ma po chuan en reng ringot mai ani ila ria em laltlang thut hialin hring nun hun ila paldo nani sai thang pui ka farnu iti po hi i farnu ani rengu tange mo chu ati kha i mahun tur thudik tak ni ma sela ai no ni khan thing na ril ru puchungin a hril chea thudika soivek lo le ngala chu wangin kanu poin azil hau hialani ti in lasilal nu chongtin lerin lasinula te azil dan te ama nge po chu hring mi ni thin an lal nu alo ni tak dan te le a u naw hring mi te chunga chian na thlen a phal lo thu te lasinula tam tak lu sei pasal tha zol tu te shem an ni dan te le an in karachi in thla ton thei ani lo dan te chung chu khorel dan kal tlatani thu te chu a hril tamial miala thon thu ang maya ngai nom ti taka angai thak lai chuan tu nai hian sai thang pui angai sak lo lui tlat wanga sai thang pui din mun mek te sai thang puin zol tling von nat ave ani vai chuan midang ang maya ni lo tur zia le eng ang po in tran la le ma se ngaya o lo tur thu te chu a hril ta maya an ni chu a u naw te a thian te ni a khuarel phalchina antan mal som na thlen tu chau an ni thei dan te chu a hril chiang ta ke la akal san turin in tha nan ban vaya athu hria chu vong reng tura cha akal banan vailet ve tur chu aki wana zoka a har chiang nge mai abula dai lo vamu chuan akut ding lam alo del sak chuni in tlema aban atipel lo chavani ral boa kuthak tura chet la phei chuni se aban chu atipel nge inarin om dai lo apo chutia a thian pa chevel le akut del pot chuak vela chuan ron harin ekhai zanin chu imu hil ma dewa I har mani mo ti na han besar sara ani that khu mathung chuan zing lam kol eng ruaw ta chuan alo mel rum kher mai an han hoi vela coughing achat nai to ani ti hria in zing tui bi tur chuan an tho chuak ta nga la
thật khu mà ta thiền hậu tùy khur ral mual dunga an va kuala thom an sua fe to nu tùy khur lan theina hul huzam kual azar le na bukten an invorkan santo akung fil thal in khokhang rem tak chunga thu avai bel te zuwa an ti ti mol lai chuan that khu ma chuan ngoi te u dai lo tukin chu kan sai pui thangi som chu ka du tat mai lo la an nei ve si lo thlo malama ring kan rol ta ka hian amal tariawa a khua har lu tuk da ange a han ti chua khuta tha an lo ti puin an ni po chuan lalfanu ma ni se a thian te pol lova a om reng chu an lo ngai mo ve viu thu te chu an lo soi ve boka chumi tu kher chuan sai thang pui chuan tuiron choi lo le nga la that khu ma bik chuan amang ngai tu reng chungin akam viu mai jing tui choi ho an refel ta duak ti a chuan an trin ve ta an pathum chuan lal in lampanin an in zui chhota sai thang pui jing bu deng alo in seng lai tak chuan han nangin that khu ma te lo kal an mu chu a phu zoka voi khan mu na ang hrim chuan a thin te chu phurang ta deuh hial ten a in hria in siam rem vatin alo chhon ta zoka chhun zom le zel tur